vậy là cần mua viên hậu lệ tổ chu mutant có suar gal tiền đi cùng sáng đi sông ni pasari kumania company liên tắc pakhat medusa chuan mihringa dan kalin experiment an lo neya mihring ta chu thak dang lama sipai chak taka siam an tumani ahmalo khan sarkar ta na thok pakhat khingi chuan lo man theya ataksa chuan chinnan lo man sakin puar chak tak pe kan tumani ma se khrena zongsong an thai bo vek ma chuan police than khathi a hun takan ron thleng theya company an hathokho chuan ron that mi mi bo an team leader detective fuang a chuan experiment atana man ho chu va chua zalen atuma dan phalawa an company in experiment an lo nei to na zongsong chu a copy siam ngal bo khingi chu va panin avakai har theilawa chuti lai chuan an khriat loin me che pakhat ke thini chuan a lo clear ve reng ani man mota ka tlan chuan tum lai chuan monster dang dai tak hian chunglama tangina ron be thuta an tin hun der thon zian kha thiam ngal bo chu monster chu an maloka chuan a ron in lana mungchang a ron pan na in ring takin a ron kham khum bo police ta chuan an sila in an lo kap ngala ma se monster chuan anga tan fak lo ngai loin ma khring ta chu ron beng clock mi mi ani monster chuan police song chu a than vek theya experiment atana an man me che pakhat chu dol le ngalin chumi nu chuan detective wanga chu apan le ngal bo khingin a lo mu chuan man mo takin ava zuana alua voi tam taka vi nu chuan le azuk tum thale ani monster po chuan a ron be let ve ngala ma se khingi chuan a ron be na chu lo sa chum vek the ani chu hun chu ram changa lain tlan che tan tuma monster chuan kal khum zui bok ma sen khret loin monster ai la om sok me che pakathian a lo zui me kani a nuloka khingi ta chuan warehouse pakathian batleng theya ma sen malama chuan ke thini kha lo gomin in ring tok takin a ron pan naya bedong to tura ron tin apuar mang chuan an ngai tu na ron cho boi veka tumani ma se van ei thar takin khingi chuan har chuak theilawa a thren te po chuan ron har chu ve thei pha bok uanga chuan ke thini chu be phei ngala ma sen na takin a lo pai leng lop thei ani an ne thei don lo tian khret chuan uanga chuan an company chip copy siam chu khingi chu pe ya man mo taka lo tlan chetura khrilin ke thini chu a be phei le ya ma se nula chuan ol sam takin a lo hne le thei ani khingi chu chak taka ron tlan let phein a ron be ve le ya anin ne to khle ni ma se ke thini chuan a puar mangina be le ya asama va tham thoin na takina pai le ya a hliama wang chuan khingi chu a cha thei to lo ani ke thini na lo mu chuan thalolo tumina va pan na ya ma se maktak main khingi dna chu ron in siam dang lama puar maktaka ron nei ve phata ni huna liam le nu chuan medusa company an head manager Mr. Lia chuan a private office pakathian lo pana chumuna chuan detective wanga kha an lo manani khingi kha computer chip nen khan engtin emo tlan chuk thei lo ni ya ma se wanga chuan khingi omna soi du lo wangin lia chuan thinrum takina that ngal ani anu virtual simulation a hian vakalin an company chuan an mihring ti chakte chu ti luina in anin be tier 3 na lo ni thitre pa nom chuan an theina tak tak ron lang chuak thinin sipai chak theyang ber siam chuan tumani an member tharber kui an ti chuan nasa takanin be nuwa puar chak tak ron neya abul naya lungzong chu control theyani mai che chuan alung lian tak siam chuan a be pui pa chu del tira anin be na mun po chuang hing loi the ani chuti lai chuan khingi chu in khren ngai lo pakhata hian a ron har chuaka engemaw wangin a khren na zong chu alo hlo vek ani room le lama chuan mi pakhat hi awa muwa chu pa chuan ron in mer khret tirin chona ni thu ron soya ma se chona chuan ki kor lo hak lo wangin khingi chuan mi tenom taka lo ngaya na takanem letin tlan bo sana tum hal bo chona po chuan man mo taka ki kor hain afa zui ve ngala khingi chuan khovel chu makti mel takina lowen kual me kani chona thei to pin beng dai tuma ma se khingi chuan an in ema wangin atum lo deu na puar mak tak chop mang chuaka huna lo ti ding the ani khingi chuan accident a thleng don ti kha chuakin a hanin teleporta mi pakhat la tur chu han chan chuakin tuman hliam anom lo phani
athil ti the khre chu chuan makati hleya mase apo araman khan signal engemaw hi lo pe chuakin company lam chuan a omna an ron hriat thei pha vaman turin mi tam tak an ron tir hal ani mase khingi chuan a lo hlau lo hleya apo armang chuan lo beile tin an vai chuan lo sam takin a hne vek thei ani zona na lo mu chuan an kalvat angai thua va hrila ani na diktak chu ron soin police officer lo ni ve reng ani chuti lai chuan lia te chuan an mitir tel ho cham thu chuan lo khra ve chia mi che pakhat Angela an ti chuan ron mungalin chunu chuan company manager ve tho lian e na inele me man nia athil tia hlo chama wang chuan Angela chuan a lo ti ve to tur thu ron soin an mi hring ti chak e class ami chu sibla le tura vatir atumani chuti lai chuan zona chuan khingina hriat na nei le theinan pue lo tuma an police department facial recognition system mang chuan niliam ta vel khan khoi hmuna nge om hriat chu sakatumani khingi chu khwal zin anga lo in siamin a trenten chu khwa chuan ron luta a hnu an vai chuan an bo vek alo ni khingi chuan a ipteya computer chip lo om chu ron la chuakin thilpoi motak ni tlata hriat na nei thu asaya zona chu entir ve bok engen ti selang an ngai tu lai chuan ban lian tak hian anom na chu ron deng dot maya an kong khar chu ron chele ngalin company te mi hring siam dang lam pakhat kui kha lo nia khingi chuan a mei chetrian bota te zinga mi kha ni te lo kha thei ngalani ma se chunu chu company te chuan an thunun vek towa khingi chu ron be phei ngalin zona chu lo sa seng vat bok mei che pani te chu an thei top chuin an in beya khingi chuan na takila tlo fu thei ani kui chuan ram changa lo lain pon lama vatlan chotuma khingi chuan a teleportation skills mang chuan a sui ve ngal bok anulo ka ol sam takina vaman theya na takina pai thlok ngalani ma se kui chuan a beina chu apu war mang chuan a lo dang ve leya apula lungom chu la khomin khingi chu avateng sot bok chu hun chu ram changa lain khingi chu building a chuan a hnek tlang thla zota simena te chuan na taka vuain a hnek chhun zom le ngalani khingi chuan hliam na to hleya ma se va nei thlak takin zona kha hun taka ron thlenga a then no chan him theinan a computer chip chu pek mai adu ani ma se khingi chuan beidon mai lo du lowin a taksa chu voi khat a ron in siam danglam leya a ma zonga in a por chu chak belin a ma tang chuan sokwef na taka ron chuak ngal bok a be puinu lam chu avapan leya nek khata apu war chu vanek chevek thein ava soi sak chun zom le zota the thlok le lopin tha tumin avapan ngai leya ma se mi nun na lak chu adu to chi lo ani ami sona a lo chama wang chuan a ngonga computer chip an da mang chuan company lam chuan kui chuan ron that ngal tho thung khingi po chu a hliama wang chuan a tluwa zona chuan hospital lam vapan pui vat tumin an hret loin an in sual lai chu record vek alo ni bok Spydron tier 2 chu lia kha lo nia Angela chu engtin nge an sipai thaber chu thi tirin an mel ma chu akal tir mai thei azota ni anin hilna chu an company nei tu pa chu na ron pot chatin in hel to lo turin a ron tia engthil po chan ngai don se an company chip chu wala le turin thua pe zui ngal bok chu ti lai chun khingi chu leinoi hospital pakhata hian an lo hruaya injection chaktak mangin a hliam te chuan an kol dam vat thei ani ma se khingi chuan tlan chet rang chu du to lawa company lam chu vapanin Medusa headquarter a chuan an lut ta ni athil mu te tang chuan a hren na chu tlem in a ron nei let le theya Catherine chu doctor nula te le pa khoi lu tu kha ni te kha chuak bok ti chuan company na thok tu ta chuan manin mi chak ta kan lo siam dang lam ta ni athil hret chu than khat mang chuan an lut thuk zela kong khar thuruk pakhat theva mu chuakin laboratory pakhat experiment zongzong an nei na chuan va thleng thei ta ni chu mun chuan khingi chu a hun kal to zongzong a hret chu tir le veka an captain chuan mission pakhat lo pe in khol zin anga lem chang tur le Medusa company chu vajir cheng turin a lo tira ma semana lo ni pha ta zo ka ni chuti lai chuan an hret loin an che dan zongzong chu an chelai khan a lo en renga an pani chuan ron pe in an company chip chu darkar khat chungan ron pek lo chuan ko thlera mi puite chu an tha vek tur thuan ron soibok maktak main khingi chuan chip pek tumna chuan nei lowa
mi puite nun na chu ngai poi mo du lowin thil poi mo khang khang te chu la khoma an captain pe ka tum zo ka ni athutlung na wang chuan zona chu thin rim hleya mi puite nun na chan him don lo chuan amisona chuan hlotling po ni se enge hlok na khingi chu zo ta ni zona chuan ama a mi puite chu ven him atuma thi pha don ma se poi ti na nei lo ani anu dewa khingi chuan an captain chu va muwa an computer chip lak chu va hlan bok ma se maktak main zona puitura mi than khat tir tura an captain angen chuan an captain chuan chuan boina ni to lo thua lo se ni chuti lai chuan zona chuan ama be tu min alo in buat sai meka ko thlera chuan ama chawa fa chuak phein an mel ma te chu tam tak an ron kalani ma se zona chuan thi hlauna nei lowa thil dik taka ti thua lo sei bok ma senin be tran ma chuan khingi an lampan a ron kalmek chu va muwa khingi chuan ming thana zong zong zona na pumbil bik tur chu phal lo thu ron sein in be tur chuan an in ring ta ni chuti lai chuan an hriat loin lia khan office atangin a lo clear ve ranga investor tam tak po lo wamin an mi hring siam chak tak te in be lai chu mu tir atumani anulok assassin tam tak chuan zona ta chuan va be trana ma se khingi chu rang tak alo in teleportin an set ve ma chuan ava sat lum mi mi a mit khap karla kin a than vek the ani ma se an chelai khan zona vaman na hun alo nei pha mia ang taka ron sain zona o ma chuan a bit zuya khingi chu lo thin rim hle ni chak taka va pan ngalin rang tak takin anin beya ma se pu ma chuan voi tam tak an chelai chuan lo vit thein an hliam na hle ni vanei thak takin khingi thin rim na chuan a taksa chu ron siam danglam leya apuar po chu 40% ta ron pungin sokoif na takati chuak zui ngala an chelai chu ale nga lop bok maktak main olsam tak na ron tho chuak le theya ma se khingi chuan hunglama va om thutin alu chu tan sakta ni liate chuan an teammate nu chu a hlo cham le tian lo huwa investor pakha chuan an mi chak siam te chu poisa tam taka le tur chuan an chak lo ma ma ni a hret thua lo sei bok chu chuan lia chu ati thin rim hleya chu investor chu be ngalin investor dang te chu lo om hle hle tur le chotuma ping te chu tha tur thua sei bok chu ti lai chuan khingi chuan hliam na tak tur chona chu lo buai puya dam chok thei mela pu lo ani chona chuan hun tam jok man dun ala du thu ran sein a tho chu top zui bok a thian pa thina wang chuan khingi chuan phubala nge atuma medusa head office lam chu pan ngalani anuloka watleng thein assassin tam tak hian an ron pan ngala ma se khingi chuan olsam takin alo than vek thei thung liom na lam chu va panin oi sei lo tha chu ba san to turin afatia ma se thu sei chu anga tan ma lo ngai loin a thil ti zong zong chu mi hring ta na thatur vek ani thua se ani khingi chuan thlan tu dang anei to lo wangin avain teleport pheya an pan hi chuan in be ngalin investor ta chuan tlan chiat an lo tum ve ngal bok khingi chuan vai khat ma khoi fu thei lo wa lia chuan osam takalo man betin na takina pai zui bok apuar maktak chuan khingi chu a soi sak chun som zela adudu na pai kwal velani khingi chuan helo hle ma se hlomai me tum bik lo wa lia chuan thalo lo tum ta ni khingi chu muang changin ni kho khelo in nauma angai tuana chuan zona ka muin abe puite aya apo ara chak lo zok chuan engtin nge ne na chan theyang zona chu zo ta ni zona chuan apo war chu ama ti chak tu ani lo thu le athin lung chak na zo ki na ti chak thin thu lo khil le a khingi chuan a thrin pa in pek na kha ron khachuk thar le in athin rim na chuan a taksa chu aron siam danglam le a aron har chuak le thei ta ni khingi chu rang takina tal chuaka a chet ran ema wangin lia chuan a man lo hrim hrim ani khingi chuan na takaron ne khlok lopin inven ngai na lo khelo hrim hrim ani atu to ka soi sak kwal nu chuan khingi chu ron in lan ve a lia chu in liam na to hle ma se bedon mai me lo tum big lo hle a apuar mang chuan room chunga glass ke zong zong chu atika nga khingi lama chuan a tho phei ngal bok ma se khingi chu hun takalo in teleport theya a beina zong zong chu bumin lia lua chuan a zuk vita a that thei ta ni
hun haliam le nu chuan king chu zonai na khana fakal leya azana wa hlana ni ma se bai sei lo tak mai in zona chu dam thatakin awa muwa thilni na lo lang chuakin zona po chuang tinemo mutant da lo ni ve to alo ni ya an pa ni chuan hlim taka in nuin in kalsan to lawan tumani king chu in chunglama han chawin khopui chu thlir kwal vela mihring te chu thian pa zona nen chuan an thei to pa ven himsel an tumani masen hret loin Medusa company an ho tu pa chu lo la dam renga king in a thata kha chu alem siam chop mai mai lo ni in a movie chu top ta ni